thil dang zawng aya Thlarau Thianghlim khat tur le Thlarau hruaia Thlarau chawh Thlarau na zawng tel lo kan ngai dan ni lo Thlarau chawh hruaia om thei tur chun thu taka Bible chian ngai chu Bible kan chianga chu kan zomanga sual kan simanga Thlarauin min chung khatang ke mani le ke Lalpa'n thu ko ve tok toy ke ko Thlarau chon tlemi kalo ti khat te ti thei ni lo chumi ni wang chuan tunla ya chuan hey reform theology kan te tu na kan zir reform theology be chanan ya reform theology Paul soina ni lo reform theology baptist reform la noma presbyterian hin ninge tur nia ti chuan anglican an oma anglican po reform congregationalist te puritans te reform kan ti chuan arin na soina nia Paul soina ni chu wang chan Mizoram hen tunla chu Calvinist ti te reform ti hilar ma se poi thak de chu ti pui la mi zong an ni ka tin la ke ma ni a tha tam tak an ma se tam tak chu ti pui la Pathian thu hriat na te reform theology te mo hobby an ngai nun pui tur danglam pui tur din chua pui tur ni lo anin hriat siak group out in ni lui an hriat siak hobby ang de an chiar zo chia khami lekha bu khai chiar toem te lekha bu in chiar nem sega en ni ala dro hobby ni lo Pathian thu zir na hi hobby ni lo nun pui tur thi chil pui tur ni chumi chu kan hriat chian a poi mo em chumi ni wang chuan eng theology te hi tun lai cha kitan to in hriat siak Pathian thu in thiam thuk siak in hriat siak tura monte anilo Thlarau hruaia oma Thlarau kan kha na tu chu Pathian thu pe